tun tuma chuan sava HLAUHAWM tak tak som te chanchin toite te in soi kan tum don ani chumi hma in thu toite han ti rik ve lok tha in ka hria hun rei tak chung chu channel lama buaina ka toka hemi chung changa hian zo Google chuan na sa takin min puya achunga po lom thu ka soi ni sela tin keima ro ro po har satna neu neu ka nei ve deuh reng boka wangin video thar ka nei ngai lawa apoi ka ti tak zetani abik takin min khongaya min subscribe tu te du sak taka ka video min like sak tu te le thanem ngai taka min fui thin tu te zong zong in chunga kalom em rualin in hriat thiam na ka ngen tak mewani har satna ka tok chhole thut te ani lo chuan pathian zara thei ang le phak ang tokin kan kal chho ve le zel tura ngai la nangma nia wang chawa he channel po hi kal thei ani ti hria in thei top chua min support le zel tur in ka som bok chawani video te hi min lo share sak le la min like sakin comment po min lo pek sak le zel don nia ole tuna chuan kan thu pui lama khan kan le to donanga pathian thil siam nung chamoi le ro pui tak tak te hian mi an ti hlima tangkai tak taka chhor thei le khoi ngam thei an om lain then khat ve thunge ro chu mi hring te tan pu angai nat om lo le lo om tak tak te po tam tak an om ve bokani nung cha te mai ba ka Sava te zinga le zel po thiam te tan an nok sakran mai chim om le lo om tak tak te po tam tak an lo om ve tho maya then khat te chu kan mu ringota an nung chang kan rin dan ang lo ni le si lo ta te po tam tak a om ve thin ani Sava then khat hoi bak le kol sen deuh te phei chuan mi hring te po bein an ti hlum ve fo thina chu tiang Sava HLAUHAWM tak tak ni a KHAWVEL angai le a hriat som thlan chhuat da soi kan tum don ani pakhatna southern CASSOWARY he Sava hi alan angot hi anilo moi danglam tak ni ma se Guinness Book of Record chuan KHAWVEL a Sava HLAUHAWM bera angai mi mai ani amul dum sei tak le alu le ngong kol le pol phut mai si awang hian adang lamin alar pha hle a New Guinea rainforest le Australia marlam ram then khata te mutur an la tam berani southern CASSOWARY Sava te hian khosak na mun bik deuh an nei thina an ram bial chunga chuan an kawlhrawng in an thin a ram thei hle a ram chu an tina ve hle thin bokani hetiang Sava hi fit ruk ai sang te ni in paun za som thum chuanga ritain an thang lian thei boka an ke hnung lama arpa angin siak zum le hriam tak mai an neya an inven na le an ral thuam ani an hmang thiang thin hle a an siak zum le hriam tak mai hmang chuan an hmel ma te an bek hik ta thin ani an ti fu chuan an hmel ma te chu ol sam takin an that mai zela an voi khat bek hik po a HLAUHAWM hle ome pani na African ostrich KHAWVEL a Sava thlok theile theilo chia chuan a lian berania Arabian ostrich an hriat chu ma kha chuan ostrich species dam kha chuak om chhun ni tura ngai ani manani Sava chi ni ma se an pumru alen thin em awang ringot po hian an HLAUHAWM tham hle a fit sari borvel sang nin paun zan hi som thum chuanga ritte an ni thei thin bok heng Sava te thlok theilo ma sela an tlan chak em thunga darkar khata mel somli pathuma chak te nan tlan thei ani heng Sava te hian mi hring te bei an ching ve fo thina an taksa alianin a hrola an sut ana thamin an HLAUHAWM thei hle ani hei hi an hrewe ran emoni an pumrolen le an tharhuinga chu an hmachuan ber po ania an hmail ma te chu an suin an chil zui tanek mai thina chak lo le te zok tan chuan dam kho chu a har hle ome second rei lo te chungin an hmel ma te chu an ching hlum thuai zel thin ani pathumna European herring gull heng tuipui Sava te hian mulwar thiang hlim em mai le tle siau mai nein moin du om viau ma sela a HLAUHAWM ruve tlat si ani arwal khat dewa an khosak phei chuan hlau po an nei bik lo anin ti kawlhrawng thei hle thina mi hring te hial po an bei ve mai thin ani
heng tuipui Sava te hian an ketin zum tak mai le an hmui hriam tak chu an hmang thiam hle mai a na takin an hmelma te po an hliam ol sam thei hle a hei wang hian mihring te tan po pawng po zuam ngot chi chu an ni bik hau lo ani palina Great Northern Loon Great Northern Loon te hi Sava ai chun varak kan tiang chi hi an ni ma zawk ome langsar vak si lawa chuan a hlo om ru ve pol takani tuya cheng deuh chot chi an ni a boreal forest le temperate forest vela mu turan tam deuh bera Northern Eurasia le Northern America vela po tam vak lo chu mu turan om ve bokani heng Great Northern Loon te hi pound som pahnih zetarit te an ni ve theya mui zum sei tak le hriam tak mai an neya sanghaman nan an hmang thin ani a huai bak le kol sen deuh te chuan mihring bei mai te an chinga mihring te tan po an hlo om ve thei hle vim khur lo awanga heng varak ten an chuklum tak po soitur an om nok to bokani pangana damut SWAN mihring te chau po hi kan lo ni bik lo Sava te po hi an landan angot hi an ni na alo ni bik hlek lo mai he vatok po hi a hmulvar thiang hlim tak chuan tuamin moi danglam viau ma sela aram opchina chuan a thin cheve thei hle maya a chen na bul hnai lui le dilakal te chu alo bei thut thut mai thin ani a hlo om na chan em pakhat po he vatok hi Sava chakle ti hrol nga zet mai ania a lian boka a thlankhawng le rin om em mai chu a hmang tangkai thiam hle thin ti thin rim a hlo om hle a nun na chan hial theina ani mihringa bei reng rengin mitmu atum ma saber zela chu mai baka a hmuya a chil hi a hlo om em bokani an hmui hi a khongin a hriam em a chak tha em mai bokani saru na zong te chu ol sam takin a chil ke rep thei hialani heng Sava te hi KHAWVEL mun sang sanga hmu tur om ve bok ma se Eurasia North America huam chunga chuan hmu turan tam deuh berani parukna the bard all heng chimbuk te hi sahel eichi Sava te zinga chuan an te bik hle a alian pol po pound thum vel chawa ritte an ni ve thaya nima sela a airan nung te jok te tan chuan ral hlo om tak an ni ve tlat thung ome an ni tan chuan an tuk tin tuk thuan an ni mai si a heng chimbuk te hi United States chimlam swamp forest an ti hmuna an khosan tam deuh berani an hmul nem le moi tak mai te hian atuam moi satli amai ni lovin thom ri chuak tur laka awenga a eizon na konga nasa takin atangkai pui hle a saman tur ten an hriat ma in a chet khal zung man tlat zelani an thil man te chu an ketin zum le hriam tak mang chuan nget takin an lua tak an tham be saka an hmui hriam le kom van mai chuan an pet hata hlok mai thina an sabai te reng hi an lua an tum deuh kher thin ni Pacific mar thanglam rama hmu tur an la tam berani pasari na LAMMERGEIR muti khat fing le rem khazet mai ani a ming hi German tong ni in a omzia chu lem vulture ti na ani lem vulture ni rungat ma sela ro thap le ko ham tak ve kan ni loi si a ru chunga thing te hi an chotui ber ani nge bok saru lian pui te chu tham betin van sang taka an thlo chho puya an hnuaya lunga chuan an thlak ke ta thina a thling lo bo chuak te chu tui ti takin an eizui ta mai thin ani heng saru an putte thlak ke na tur hian lungchung hi thlan na chang an hrewe tlat maya an eizon na pakhat tura khuanu ruat ani tlata wangin ni khuwa an hriat thei tir atangin hetiang saru thlak ke dan hi anin zirtir tran ngal thuai thin ani mihring le ran chak vak lo le chaw raw to tak tan phei chuan an hlo omin an chim om em maya an sa ei tur te chu an thi hun ngakin an hel to mai thin ani pariatna snowy owl he chimbuk hi marto vuram lama khosachi ania Sava fing le rem hretak mai ni in
mi hring te pawh beih ve zau zau a ching hle bawk heti anga ami beih te reng reng chu an hmai tumin an mit mu kher chhuah sak tral tumin a ketin zum le hriam tak mai chuan an ham chiam mai zela en ai hian an hlo om reuh hle ani hmel Arctic tuipui kam vela hmuh tur an la tam bera chena hmun an thlang vot thei hle maya -50 degree hnuai lam a an cheng deuh ber thin ani Pakuana Falcon Arabian Peninsula rama chuan ma sang hun atang to khan heng mu te hi an hrelarin ngai nat le ngai san lo pol takan ni thina ma se Sava HLAUHAWMte zinga chiar lo thei lo ani ve tlat loisi ani ral rela thiam hle a ral beina reng reng tim na le hlau na ei anei ngai lova chu mai baka inven le dan athiam em mai bokani a hu hawin an huai sar thei hle a ketin zum hriam tak mai an nei baka mui zum le hriam tak an nei boka an hmui mor hi a kom van maya a khong em mai bok heng te hi a ral thuam fam kim te chu ania an hmang thiamin an ral bei te chu an ring ru atum chot zela har salo takin an chiltia sak zung zung mai thin ani somna red tail hawk he red tail hawk hi mute fingle rem hratak mai ania a ruala mi hringte an bei ani chuan an hlo om ve thei hle thin ani phim khur le uluk takin an ral bei turte an ve a hun rem chang an hmu vele a chak taka thlokin an thilman tur chu an tin zum le hriam tak mang chuan nget taka thamin chak takin an thlo chhuah pui zui ngal thin ani an ketin sei tak le hriam tak mai hmanga a aya chak lo zawk te thei topa an han tham chu dorom zawk te tan chuan dam khaw chhuah chi rual ani awm lo ve ole tun tuma tan chuan heti zong hi kan du tok le ri anga a aya ngai nom zawk ron ti chhuah zel kan tum don ani